thlawhna hming thang lo tak Green Hornet Pacific tuipui zau taka tlak tak nu khan khovel chu athim mupa thil ribur na satakina ronzui ngala Louis Zamperini chu athutna hmuna tang chuan aper lopa tuina ron chimpil ngal bor boka thlawhna chu tuipui mong lampanin chak takina pil thamek ani Louis chu thir hrui le thir bung kara atang tlat maya a thei to pin tal chu atuma ma se atang nget lutuk tuihal tak mai chu a hi blu ta a tho a chama ni khua a hrelo tanta ma se maktak main ani khorhiat lo ma chia chuan ama phur tu hrui chu aronin phel hlau mai Louis chuan amei west coast chu adap roka lo rubo lo ram se ti in apota apuak ta popa azang ta hok mai tui chung lampanin chaklu tukina in vor chhota a tui chunga thlen rual chuan ni eng moi takina ron chhuna a thei patopin thok ala koka a tui hak petrol le tui alte chu aluak chuak ta bora Unbroken Episode-3 ilo ngai thang hu tui chunga chuan oil le thisen azam dar ngi nguaya chuti lai chuan Louis chuan life raft lawngte chu a hmu hlau maya asira chuan thlawhna ke them kara hian a thian pa thlawhna khaltu fil la chu thisen a bual hnuah ngina ron langa alua hliam na tak atuara a thia chuak na sa hle Louis chu rabar longa chuan a lon kaya fil chu longa chuan a pot luta hlavak lova chuan an thlawhna a chuang ve tho mek a chu hlauhawm le mang ang takin a lo om ve boka Louis chuan theile theilovin long pakhata chuan mek po chu hruai lut ve le ta ani mi som pakhat zinga mi pathum chia an dam khawchhuak ani lawngte raft pati inzom chunga chuan Louis fil le mek ate chuan thu a Louis chuan Boy Scout ani laya a thil zirte mangin fil alu hliam te chu a thom notlang pot thlerin a tuam saka fil chu a chaw hle a Louis nangma ini hi kalom hle mai ti in longa chuan a bok zoi dera Louis chuan hladeu hleka tu emo tuipuia pil tur thok la thawm a hria a man mo takina thei angin long chu akara ma se chu o chu a re hlen ta an thian te zinga tu ber nge pilta ti ro a hrelo ani chumi hnu chuan Louis chuan long chhunga anin rin lok na thil te chu ai en fi a tui tlem te le ration di chocolate bar khatak dom kho chuanan chawa siam tlem te lo oma Gibson gal radio te puanin khuna te engma a omlo tuin tur hi apoi mo ber ane a tuipui tui hi chu in thei ani lo khua alo thim dona tuipui vot taka chuan an khur loka mekamang ang lutuk chuan kan thidon kan thivek don ti in a au chiama Louis chuan a thei topin thlamu na tuma ma se angoi thei lo awangin Louis chuan a hmaya a beng hoi soka chumi hnu chuan mek chu angoi ta mak ani Louis chuan an dam khawchhuak theinan dan a siama nitin zingle tlaya chocolate tlem te chau eitur tuipo phone ni khatvel chau in tur ati a khua aron thima thlawhna atanga oil ron chuak te chu aral tana chuti lai chuan longbula tuipui hnuaya chuan sangha pui sak lian tak te chu an ron lang tanta a then chu fit som pani lai a seite anni zana lo thim mupa an taksa votin an khur lok renga sak te chuan an rabar longbong lam te chu an ron no ti hroya Louis le fila chu chaw takin an mu hi la ma se mek ero ameng kara a thuak chu hlauhna hlirin a khat zanlai thim zinga chuan thil sual takti tumin aron che chuak ta tlai lama lo ni a palmaira thlir kara chuan Daisy May thlawhna chu aron truma nilengin korpening a thlawhna bo an zonga ma se an hmu zo lo an ho tu te bul an vathlen chuan thudeng khong tak mai an lo hrilta fil la khal Green Hornet Louis te chuan na po ala ron thleng lo
America sipai te chuan thlawhna pahnih le sipai somhnih le pakhat chuang lai mai an chan ti an hreta a atuk jing khovar rualin thei to pazon search operation tan turin anin bo sei ngal ani zong turin palmyra atang le Hawaii atang chuan thlawhna tam tak an thlawk chhuaka ma se Pacific tuipui chu azau ema tuifon veldan ain thlak kualna sat ema wangin khoilama nge an tlak ang tirin ngai na a omlo thei topin kan zonga beiseina po kan nei ma se kan muzo ngang lovani ti in sipai pakhat chuan a soi chuti mek lain tuipui zau taka chuan ni ron chuaka lui mu hil chu aron hara abul vela chuan sak hlir mai hi an ron hleu kol pupa lui chuan tuk thuana tana an dam kho chuana chocolate kha tlem ei a hun ti in long ipte chu a han dapa ma se engma alo om to lo chocolate bar pakhat ma alo om lo ane a han hoi kuala an thian pa mek chu in thiam lo ti riat tak hian mitmeng phok takin alo menga nizan an muthil hlan khan mek hian a hlo luat a wanga a thuak fim lovin an ei tur nei chun zong zong chu alo ei zo vek mai alo ne lui chu a thin rimin a beidong hle a ma se meka din hmuna hriat thiam pui awangin a haw lova min ron chan chuak thui don alom ti in a hnem jok ane chhun alo ne a Nisa chuan na sa thei topin a ron hema tuin tur chete ma an nei lova an ril atram to tak zet bok ane tuipui tui chu in chi ani lova an in ani chuan an kal kitni a chia anga an thi thui jok don ane chuti lai tak chuan thom an hria a van lam an han hoi chu America thlawhna B25 hlataka aron thlawk an hmu a lui chu man mo takin a bok khupa a male flare gun chu la in a kap chuaka male sen chu van lama chu na in phu chowa tuirong ti trialna sidai chu tuipuia an thedar ngal boka beisei takin an thlir thapa ma se thlawhna chuan a hmulo a thlawk tlang dai mai an mei alkale tuirong ti trialte chuan omzia an nei lo ane atuk le zinga po chuan an mani zong tu search plan B24 thlawhna ri an hrele a lui chuan a thei to pin mei al sen pali lai a kap chuaka chu thlawhna chu deisi me nge kha ani a hnai hle le ngal lui te chuan chu thlawhna chuan a ron hmu to nge an ring tlata ma se chhuma zin na sat ema wangin deisi me chuan rabar lawngte takte chu an ron hmu chuang lo ani thlawhna chu liam le ta hei hian tan chuan chan chuat hei an ni na hun thaber a top na ani to ti lui chuan a hria ani a hnual tak zet ani an ni pathum chu tuipui lian taka khomol hmu tur omlo na lampanin thli in a chem liam zel ani ninga a liam ta an ei tur zawa an tuin tur nei chun tlem te po chu an in zo vek to bok ani mek chu aron out chuak le ta chiam maya kan thidon ti in lui chuan a hmaya na takin a beng soka chumi hnu chuan a bok zoi le ta hnoka hlawhna le beidon na in atuam hne to em mani chumi zan chuan lui sa khomi tak ningai lo kha a thei to pin a ril ru in a tong trai ta ani America lama ve thung chuan chanchin lom ong lo tak a thleng meka filan anupui hual sisi hna a lekha thon hnung ber chu a thlenga ka hmangai che ti chu a lekha top na thu ani luya u nau pa pi tan lekha a thon ve po chu mizing at si tuipuia aboral ti nem kain an thon let le ta ani sipai ho tu te chuan thei to pa an zon hnu po a an hmu zo lo wangin an beidonga an chung te hnen threwa missing in action in dona thi ti in lekha an thon ta ani luya chung te hnena lekha a thlen chuan an trapna sa hle a farnu silvi phei chu a trapna salutuka a biak hlei theilo ani anu chuan ka fa pa hi aladamani ti in
beihna tlemte alaneya apa anthoni ero engma soilovin angoi tlok thung ani Samoa thirkara damdoi inala an thian pa Pillsbury le Douglas ate point he thu hian hria a Pillsbury chuin thiam lo hle a kha thlawhna khan chuang ve ni ila chuan ka chan thei tur ti in atrap ani loya thian te chuan an pindan kil khata an mingin puanzar an tara chu thihna chu an tur na hle ani khovel khiata lui le athian te chu an thi to a Mase Pacific tuipui lama ero chuan dam khawchhuak tumin tuihal le riltam takin an la bei trau ani Phil chu mayaro ang mayna sapu pupa ego to real na salutuk tak chuan mipa pathum te vun chu aron hem rova an hmui chung lam chu apuam lian lutuka an hnar no phui thei hial ani an hmui hnuai lam ero an khabea awai thlapur bok tuipui al thile oil te chuan an taksa chu aron ei pila akaklai tuipui alin aron the phei chuan hliam laia zu le ang main ana ani tuidana chu ruak vek to a tuipui vo taka chuan zuan lu an chak ema ma se sak ten lawngte chu an hual mup reng mai si a bikin fit ruka tanga fit riata lian sangha pui pakhat phei chuan chhun le zan po soilovin an lawngte chu aron nok kwal renga long aron hnai lutuk chang chuan lawngkarna in an lo khawng thin ani tuitel lovani thum anom hnu chuan vana chhum aron in zial khawma arwa aron surta buan mai mipa pathum te chu an daka an anga an thei to pin ro tui chuan lo do ani ma se tui uma an do lu thei chu atlem hle lui chuan airpam kom chu pot thlerin bol ang devina siama ta chuan tui chu alo do ta ani tui bol ni vela do tling man to ti a tui phone in aron the a tui al ne na ron in pol le ta vek mai lui chuan ti dan thara siama tui tling sa khol lovin ruwa tui tlak rualina da ka aka ina do a tui uma achak lut ta zel zok ani chumin hnuah airpam kom pakhat zok chu apot thler le a chu Nisa laka anin khuna lukhumata nan mangta ani mipa pathum te chu an riltam to tak zeta mekan chocolate alo ezo vekha an thi phana turani don ti achiang ta lui po athin rima mek po ain thiam lo hle ti riat riltam na chuan an thluak alua khata engdang ma an ngai tu theilo tuipui chunga chuan ei tur sangha an tam ema ma se acho cha tur an nei miu lo awangin pakhat ma an man thei si lo hetiang hian ni tam takaliama fila vot tilu tuk chu akhur hlok renga mut po amu hil theilo an taksa in chakna anei to lo awangin chuna chuan nun na nei lo ang main an bok zoi hle thin ani nikwa emo ni som emo laya liam ta avoi khat chu maktak main tuipui sawa albatross lian tak mai hi luyalu khum chunga aron funol maya lui chon thei to pamuang changin akut ala chuak thema savakea chuan aman ta chota are khlumta ani players mangin sawa chu han pot dara ma se arim chhia in awi lutuk an luaka chuak zok hialani tu mai in an ei theilo ma se chu sawa sa wi chu sangha chocha atana mangin lui chon sangha man atum ta a voi thum ngot chu sakin naron ti buaya atopa chon sangha te chi pilot fish aman ta hlau mai a helinan eya atuina pon shelo aru chopin an eizo vek kar khat chuang hnuah cho anei le masak ber ani hei hian be se na thar ape a lui le fila chu an phur thar le ani Phil chuan tuipui sawa albatross an tilum chu thil thalo thlen thei tu ani ti asoya ma se lui chuan thlawhna tlak to hnuah hei aya bet lak dang enge la chuangang ti in achang ane an taksa chu acherin a rop tiala Phil le lui te chuan an thluak achomol lo nan thei to pin thil chi hrang anin zota
an khiat na anin fia ton thin ani an chodu zong te luyanu ei rong bol thiam zia te chu an mit thla a chu tiang an soi chuan an riltam ti zual thin ma se an ril ru ati har pha thung ani lui chuan anu ei rong bol dan chu chip chiar takina soya azawaya ei zovek angin anin mit thla thin ani heng thil an soilai hian to sual an to thu le an mang an na thu reng an soi ngai lo ani Phil le lui te chuan tuipuia hian an thidon lo ti beise na lian tak an la neya chan chu an ni an ring tlat thin ani ma se mek ero adang lama beise na anei to lova atong ngai heklo nun na nei lo ang mai na bok renga a chaw tialani kar ni aliam ta an vunte apila aduk boka an taksa chu na satakina chera mani taksa ngei in ei ang mai an ni to tuipuia bo tam takte chuan hetiang huna hian riltam lutuka wangin mi hring sha cannibalism an mani le an mani ani nei pha hil thin anti ma se lui le a thian te chuan chu an ngai tu chin ngai lo ani zan khat chu lui chuan anuna avoi ni na tan orol chu mevin pathian nena atong trai ta a lalpa he tuihal na atang hian min chan chua ka nei chuan kadam chungin irong ka bol to ang ti in thu atiam ani atuka chuan tuipui sawa albatross dang aron fule a lui chuan alo man le a hemi tung hi chuan a ui to lowa wangin an eita a athisen zong ero a chau bi ke ma wangin mek chu anin tirvek ani ma seru asur lova tui u maruak vek bok nisom ni le pakhat lai aliam ta ka phei chuan fil chu a khomu a fia talova a tui halu tuk chuan ati arwei to ani thi huamin sak omna tuipuia chuan tuipui al chu in turin azuang lu ta top maya lui le mek chuan an thei to pin sak chu long karna in an lo vua a fil chu him takin an pot lut le thei ta ram ani niruk chung ze tui in tur an nei lo hnu chuan an thimai donin anin hria a lui chu beidong takin pathian hnena atong trai le a atuka chun mak tak main avan aronin honga aru aron sur le ta buan mai voi thum ngot tuyan ngeya voi thum an tong traya voi thum ru aron sur non le ani heng ru tui tlem te hian hun rei lo te dang nungdamin ala omti ram ani ber nisom ni le pasarina zing alo thenga van lama tangin thlawhna ri an hria a thlawhna lian tak twin engine bomber hlataka khothang lampana thlok mek hi an hmu a hlavio ma se antan chun beisena nung ani to awangin an nei chun meal flare chu lui chun voi ni ngot akap chuaka tuipui rong ti trial tu a thelu hnuah adar thalang nei te takte chuan Nisa a alo chun let zeu boka thlawhna chu aliam maidone mon ti hnuah aron koya an lampanin aron thlok let ta mipa pathum te chu lawma wangin an trapa an thomhno te phelin an thei to pinan lo vaya thlawhna chu tuipui hrul te a aron thlok niama lui phei chona khaltu te ruang am a hmu thei hial ani kan him ta eitur kan hmudon ta ti in hlim takin an ngai tu man ani ma se thil ribur an hria a an bulvel tuipui chu aron ritabor bura chu thlawhna chuan an mani chan chua tum lovin silai machine ganin aron kap ta zot tlat mai le lui fil le mek te chu an ham hai lutuk thei to parangin tuipui chunga chuan an zuang lut ngala rapar long hnuah chuan an biru a silai mu in long aron katlang zok te chu tuipui chunga tang chuan an thlir renga thlawhna a thlawliam hnu chuan tui chunga an ron lang chuak le a ma se an bul hnaya chuan sak pahnih an ron lang ve ngal thot mai man mo takin longa lon an tuma fil le meka phei chu an chaw lutuk an lon kai theilo luyan thei to pa an norlu an ngai hial ani America thlawhna ani a
Japan sipai emoti in min kap suala ni nge yang ti inhmachhawn ti hle ma se chu ti lai chuan thlawhna chu aron kuala aron thlawk let le ta hemi tum hi chuan thlawhna sira bial sen red circle achuang kal ti an hmu a America thlawhna alo ni ozong lo Japan bomber thlawhna alo ni lui chu rang takin tuipuia chuan a zuang lut le a ma se fil le mek ero chuan tuipuia zuang lut turin chakna an nei to lo bok khupin anin hup choi ringot to ane lui chuan tuipui chhunga tangin silai musur thlasung sung chu a thlir renga long chu a pop phei pop popa tui chhunga chuan tui phone current chak tak mai hian a len zui boka ma se longa thir hrui bok chu a thei to pangheta vuanin atang ram ani chuti lai chuan lui a kelama tang chuan thil lian pui dum run mai hi aron lang hlol maya sak pakhat hian a ke ron se atum ta man mo takin a ke atoma ma se sangha pui chu a koya alulam ron panin aka zau pui mai chu aron ang le ta lui chuan ma na tui pui lut mi diverin alo hril to sangha pui i ton chuan i thei to pin meng rumla a hnara lo nek sokro ati kha hrichuaka sangha lian takin aron se don chia tia a hnar mor taka chuan a thei to pin alo beng sok maya sangha pui chu atlan koita a ma se aron let le a avoi ni nan a hnara bok alo beng le ani thlawhna thawm re rual chuan lui chu longa alon chowa fil le mekate chu him pialin an lo la oma silai mu in long aka pop thua lain an mani ero pakhat mai na fu lova mak an ti hle ani ma se chu thlawhna chu aron kal le a avoi li nan aron kap le ta lui chu tuipuia zuang lutin sangha puinen thei to pin an in sual le a thlawhna aliama aron chuaka hetiang hian voi tam tak an ti ani atopa phei chuan Japan thlawhna tang chuan tui hnuai bom lian pui mai hian ron thlak ta a ma se apuak lova a thlawk liam hlen ta ani fil la phei chuan Japan ho thiam lo zia hi o he indona hian America an chak nge yang ati hial ani silai mua wang khan fil a long zok chu a pop tlang veka a chheta ani lawngte takte pakhata mipa lian pui pathum chu an chep hle chuta an long nei chhun la chu silai muin aka pop na samai si a thep ta tiala an pil don hnai ta sangha puite la chu an tha aza in an ron tlim mupa thei topin sak rual chu long hol na in an lo vua mekpo chu a masaberata na ron tangkai ve ta ani sangha pui chu a thei topin a lo vua ani lui chuan airpam la chuakin long chu a thei topin a pama long pop belna a han phora ma se anor hriam na sandpaper chu tuin a chiat veka wangin dar thalang chu player in a met hriama chu mangin long pop chu anota a bel ram ani chuna abela azana apama nileng zan khua in thei top chu in athoka atopa chuan long thep tur chu aveng thei ta ram ani fila long cheta kha akoman pot thlera chu chhun Nisa in I am nalaka in khunan le zanvo da in khunan an mang thei ta hlau bok ani ba kha thlawhna hian information poimo taka pe Japan thlawhna ani awangin America base atanga khawchhuak nilovin Japan ho base omna Marshall emo Gilbert Island atanga ron khawchhuak nge yani ti an hret hei ta ani chuti ni chuan an hlat zawng an han chu ta nisomli paruke mo nisomli pasri na vela chuan chu thlirkar chu an thleng don ti an chut chuak thei ta ani Ricken Baker a thon thu nisom ni palidam chuak ti ai khan aletin an omrei ngai don ti na ani thlirkar an thlen po in Japan sipai ku tur an ni ti anin hrerenga ma se khomol mu be se na chuan an chakna aron ti thar le ta ani
ma se mek ero ataksa a chaw to lutuka chutiang be se na reng chu anei ve to lo ane lui chu ameng kara fil chu amu hi la mek ero nun na nei to lo ang main alet reng to thung an long bul tuipui chhungah chuan sangha sak fitriat la ya lian pahnih hian muang changin an ron hleuh hual vela lui chuan sak vun hi shanpe parang maya thapani anti chu atak nge ani amti hriat chian tumin akut chu tuipuia arola sangha pui aron tlan lai tak chuan a hnung zanga alo chula an soi ange in alo thap hrak mai mak ati in avahan moite lul em ati hial ane ma se reilo te a thil mak tak a thleng chorkar li chungot an long kalsan ngai lo sak te kha an bo ta dai mai lui chu long tlang a thing thia a thei to pathuk tui chunga chuan azupi a chuti lai tak chuan tuipui chunga tang chuan sak ka zau pui mai hi aron zuang chuak phut mai lui a lu ron se atum ane ma se lui chuan a thei topin alo nam sona tuipuia a let ta ane adota pakhataron zuang chuak le a hemi tum hi chuan lui chuan longkar na in alo hema a let thale a avoi thumnan sangha aron zuan le chuan lui chu achak na in na thlin to lo ma se maktak main longkar na pakhat chuan sangha lian pui mai chu aron vo thla thuai maya mek alone nitam tak engma tilova bok zoi to mek chu ama ami ang chi kha aron ni le a hlauhna ain huai sen na aron nei thar le ta ane reitok tak sangha pui ne nan in sual nu chuan sak te chu an tlan bo ta a lui chuan mek a chu thei top chu in a faka mek ero anui vura a theina ba ka che ani awangin a chaw hle ma se ama a mel landan mang ang takha a bo to ani lui chu sak chunga a thin rim hle a keinin anom na tuipui kan ti buai lo chuan anni po in kan long an ron ti buai tur ani lo ti in khiat thiam na om angin alo ngai thina ma se tu na chuan adana dang ta sakin eyan tumani chuan an mani po in sak chu an ei ve ngai to ang ti a sangha chocha atan tuipui sawa sa ui de uhlek an la nei chu mangin sangha pui te chi fitli alian chuan han thlema filan alo chaya ameron lan rolin lui chuan a thei to pin alo pota sak thapui ne na an tal tak chu na takani amma sabera phei chuan lui chu tuipuia a the lut hial ani ma se a beidong lova avoi ni na chuan thei pato patangin longa a the luta filan aka a flare mei al holina lo danga lui chuan player mangina mita avita athita ani sak na pui thin chau chu ei thei ani ti an hriat awangin harsatakin sangha chu an phela a thin chu an eita a mei ni som ni le pasari atangin thakhat chuang te meu chung chokopuar an voi khat eina ani mek chu thei to papuarin an ei tira ma se a mel chu mithi ang maina danga ataksa te adorom em to ani zanlai ani a arsia engin tha a eng nuam hle a mi pa pathum te chu an mu hi la chuta thil ribur an hriat rualin an long chu nataka sut ani a an pathum chun boruak an per chho lopa longa an tlalet le noka eng thil lian puine mo an long chu hnuailama tangin ron su ani longtlang tangin tui chung an han bi nak chuan thil rapthlak tak an muta tuipui hnuaya chuan napui var great white shark lian lutuk mai fit som ni la ya sei an long le thuma lian hi alo om reng mai chu sangha pui lian pui chuan long sir chumuang changin aron hel kuala amelian pui mai chuan long chu aron vori popa tuin aron the hu thot boka mipa pathum te chu hlauhlopin longlaya anom khoma anin kuak khoma thom siam mi lo tur ti in lui chu aphun ser sera sangha pui chu long hualin aron in kuala avoi ni na na me na ron hem le a
mi pa pathum te chuan ti thei engma an nei lo sak lian takin a ei zo vek hun an ngak ani ber an bok khup top mai ani ma se mak tak mai in chu sangha pui lian tak chuan thom anei zui ta lo tuipui chu a re tloka zan vo taka chuan an pathum chuan meng karin an khur hlok ani atuk zinga chuan mek chu a tho thei to lo ataksa chu ru kol ang mai na chera mi thi mel aputoni tuipui sawa pakhat aron fu a an mana athisen chu mek anin tira ma se chu ti chung po in a har thei to lo tuin tur farkhat lek po an nei to hek lo tlai khat chu mek chuan zoi te hian lui ka thidonim ni ti in azota lui chuan do thril adu lo awangin zanina hian ithi ka ring ti in achanga chumi zan chuan lui le fil a chuan mek chu an ku a an mu hil ta a zanlaya chuan lui chu meka thok no hnung ber thom chuan athi hara mek chuan he khovel hi a chua san ta ani ni som thum le palina zana chuan fil le lui chuan lung chetakin meka ruang chu tuya chuan an nor liam ta a hetiang khopare tuipuia rabar longa dom khawchhuak hi khovel history a an la ngai lo ani ni aliam zela fil le lui ate taksa chu ru kol hlang ang mai ani to an khup ru te chu ram sake ang mai na bok to a an vun chu rabar long rongin achi awangin a eng vek to bok ani tu khat chu boruak re in tuipui chu achampu ta thi atle lova tuipui chu dar thalang ang mai in a fima ni somlina chuan lui chu long chunga chuan a thu a van lama tangin zai rimoi tak hi ria a han hoi chho chu chhum var moi takara chuan mihring hlim thla somni le pakhat vel hi an lo oma he khovela zai rimoi bermain an lo zai ani fila a han zota ma se fil chuan engma a mu velo a hreve heklo lui chuan hei hi mumang emo hallucination emo ani lo pathiani na hne na athil pe kani ti a hria ani nisomli le parukna lo thlen chuan vana chhum dum aron langa thieron tle vu ka tuipui chu aron fona long chu boruaka athe chholo lopa chuti lai tak chuan thanglam hlatak tuifon kar thil ron lang zeu chu an mu chuan an pani chuan an phu zoka khomwala ni hlataka chuan thlir kar alo langta ni alo chuaka luile fila chuan van thim khup mai hnuaya tuipui fon hlauhawm tak chu an hmachhawn meka an hoi kuala khothanglam hlataka chuan thil hring deuh rai mai hi ron langta muang changin an hnai zela thirkar pakhat mai ani lova atlarin thirkar te takte te alo om tur mai an training lai khan Pacific tuipui lai li at thirkar om te chu Japan sipai ho omna Marshall emo Gilbert Island ani ti an ria chu wangin chhun enga chuan kal lovin thirkara Japan sipai om lo na lai zona zanthema lu ruk an tumta ani ma se an bei sei lo lutuk thil a thleng tatlat mai awan chu aronin hong thuta arua pui vano na ron surta buan maya thirkaran hmute chu chhum le ruazinga abo zova thipui rapthlak tak typhoon athokta tuipui chu ron let buta an rabar long chu fit somli lai sang tuifon chunga ain the chho lopa ruam thuk tak kham chhor do ang maya thuka a the thlale nok thin luile fila chu thei topin long sir le sira in balance tumin an bok khupa lui chuan hruila in longlaya asuya an konga avet kuala thei topin anin tron betlat ane zana lo thema thipui alatle na sa ema tuipui chutlang lian pui ang mayin a phone hlupa achang phe chon long chu boruak a thlok chho hial thin ane lui chuan thlawhna an tlak don lai ai po khan a hlau zok ane thirkar le lungpui an hnai to si a khoilaya emo anin vodar vekang ti hlau hle ane
Mase maktak mayin zanlai apel hnu chuan thipui chu azoi tiala akiam ta ruaya khua aron vardon thimzinga chuan leilung rim thlai hring rim le ro in le anan hu rim te chu an hret heita leirim nge yani jing khowar rualin tuipuin lungpui adeng ri an hria a ni aron chuan khovel thara an lo chuang kai tareng mai an buloka chuan thirkar moi tak mai theira chitinin a bom khalu mai le nimhring tup mai hi alo oma theile theilovin an pheikhok chu an kepil pheng phunga chuan an rok luta khomwal pan chuan long chuan karta ani chutilai chuan lui chuan an veilam hladewa thirkar te takte thingkung pakhat din na hi avamu a mase thilmak taka thleng chu thingkung pakhat chu patnia aronin phel tatlat mai an har chuak zok thirkar alo ni okong lo long lian ani thingkung an ti po chu longpuan zar ngul alo ni reng mai lui le fil chu an bok khup ngal roka theitop chuin tan chiat an tum mase an tlai to ani chu long chuan aron mu a chak takin aron pan ngala an zon aron thlen chuan long chunga tang chuan silai lian machine ganin an ron tin ta thap maya sipai intlar thap chu Japan sipai an lo ne Japan sipai pakhatin hrui aron the thla a loile fil chu longa lon chho an tuma mase an keru in azo to lo sipai te chuan hrui lian puin an ron pot chho shroka long chuat an thlen po chuan an ding theilova ui ang mai an bok wak pheita ane bana an phuar beta Japan sipai pakhatin bayonet silai mora chemte vuwa mangin luya khabe mulzia sakatuma pakhat dangin silai komin filap maya aron chuchor boka lui aron chut vedon lai takin longkapte naron langa aron khap man hlau ane sipai te chuan meizia lan pe a hnuah eitur biscuit an ron pe a lui chuan biscuit tlente chu han keya alem phal mai lo a thial kuala niriat chhung hnuah a thil ei masak ber ane longdanga an sona thirkar lian zawk an panpuia an mittuamin an pom thla a an mittuamna an phel chuan lui chu damdawi in khumdup nuam taka hian alo mu a Japan doctor pakhat nel om tak le sap tong thiam tak hiaron luta an taksa kang pilpheng phung te chu damdawi an hoi saka an rizong bukna an ron la a thlawhna an chuan hma khan fil hi pound za somnga arit ani a lui hi pound za somnga panga arit ani mase tuna chuan fil chu pound somriat chau alo ni to a lui ero pound somruk pasari vel chau alo ni to thung an taksa chan ve aya tamma an lo hlo to ani doctor chuan an mani tu turin thu ape a zutui takte artui voksa bong hnute chang thop le theitui tak takte an ron chop treva Japan sipai ho tu te chu an ron luta hetiang em a mi hring cher le derdep an mu chuan mak an ti hle ani thawhna atanga an tlak atangin ni somli le pasari zet an dam chuak ani ti an hriat phei chuan an oilo hial ani Marshall Island a anom meka mel sang ni lai tuipuia an lo vak vai ti an hrilani an rabar longa silai mulu na kwa somli le pariat lai an mu phei chuan Japan ho tu te chu an ngoi thapa anin thiam lo hle ani loile fela chuan khumdup nuam taka ngei chuan mumang theng hil thakin an muta a fela phei chuan heng mi te hi kan thian te an ni nge yang ati hial ani ma se chu khongai na chuan ni thum chau adai ni thum na chuan sipai ho tu lian aron kala loile fela chu longlian manga thierkar danga son an ni tur thu aron soya chu thierkar ming aron lam chuan luya tiril akhur ngal zoi thei ani chu thierkar chu kuwa zalin ani a America sipai te chuan execution island mi thana thierkar ti in an vua hial ani Japan ho tu pa chuan zoi te hian
heta tanga in chua nu hi chuan in nun na kan chan him thei to don lo ani ati a July ni som panga a longliana an chuanga an pumpuin eitur apai hlei theilo awangin eitur an pek tui tak te chu lui le fil ate chuan an luak chuak le vek zela July ni som paruka kuwa jelin nan thlen chuan Japan sipai te mi zia ain thlak ta hlok mai an midan tuam saka dim lo bak sakin an nora tue mo hian a kokia puina tlan pui dora filanen chuan an then ranga lui chu lei char taka a the thla thuaya dim lo takin kong khar akal nan tak mak mai amit tuam nan han phel nu chuan lui chu amit a vai ruaya pindan shell thim cha mup mai mi hring puitling mod na tok vel chawa zaw a chuat vaivut le lungte omna alo let renga pindan chung chu ek le zunrimina khata ek lung le tho an phunuai nuaya thosi in an ron bom hal mup bok ane lui chuan theilovin bang chu han ena a thil mu chuan a lungphu a ti top don hial mai banga chuan 9 Marines maroon on McKin Island August 18 1942 August ni som pariat sang khat zakwa somli le patni a McKin thierkara America Marine sipai pakuat nu chiate ti hi alawin ker ane a hnuah chuan sipai pakuate hming chu ain ziak tlar tha a kum khat kalta khan heng American sipai pakuate hi Japanin manin he pindana nge hian an lo khung to a tuna chuan khovel atangin an bo hlen to ani andam to lo ti a chiang hle hlauhawm takin lui chuan a thian pa a awa hladeu taka tangin fil a ozoi te chu aron ri chuaka pindan ten om tak pakhata a om ve ti a hria ani hei hi dam chunga anin biak top na ber ani don ti an hria ani lui chu aron thu chuaka ataksa a han ena thani liam ta a chakle risel em minute li le second som patni a mel khat tlan thei kho patlam chak kha tuna chuan ek lung le ran nungin an bom khata ru kol hlang vun engdang pelin atua moi ve mai chau ani to ani beidong vor to pin lui chuan ka thil mu chun chu mithi ruang la thove mek chawani ati khover hiat thama tlan chak ber Olympian ni thin Louis Zamperini chu pindan thim le ten om tak chunga chuan atrap chuak ta hom mai ani ma se polama Japan veng tu ten an hriata hlawa wangin a thei to pinaka a hupa atrap khur ta ngot mai ani tuipuia ni somli le pasari chung zet dam kho chua tuma an lo torna chu a thlon vek ani don ta emni Japan hremmun kuwa jelin execution island a hian anun na chu atop don ta emni le thir tu le ngai thatu du tak Louis Zamperini te zin kong hi athimin oi omlo khopa rapthlak ani tiro u episode pathum na chunga hian ngai thlak ringot po in hlim taka tholak a har hle mai phua chop mai ani silo hian tho ati pikle zualani episode palina alo chuak le thuayang ingai thachun zom phut mai te ang u ke ngei po hian a chun zom zel na chanchin hi eng ang tak nge ani ka hrengai bik mia lovania atla chop zela bot sei kani ve thowang ani episode thrang then chanchin te hian ngai ven an hlo chun zom lo tel thi na a kanin tiam to angin kan ron ti ram zel don ani voi khata awaya chiar vek tur chuan kan tlin bik ngang lo ani kan video te men lo hlut sak zel awangin lom thu kan soya hun chep takara in buat sai kan ni thina wang hian lelin le chiar chungchanga ti fu tok lo tam tak kan nei fovin ka ring min lo ngai dam ram don nia tin Mizoram Synod Mission Board official YouTube channel Synod ramthar palai hi mel hriat tir che u kadua he channel a hian Mizo missionary tele missionary pensioner te interview ba ka ramthar rong bol na chanchin chi hrang ngai nom tak te ngai thlak le thir tur a ome he video description a hian channel link da ani a lo click in lo thlir ve ta che
ian du zong tak an ni nge ka beisi ani ka lo me